Channel thirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek a che u. Vawiinah chuan ahh ni danga kan tih ngai loh deuh hlek video reaction kan ti anga ka thianpa Samuel Lalmuanpuia ah channel hi ah kan shout out sak pahin ih ka rawn react dawn a ama bulah pawh ka sawi tawh a ih i channel hi i lo tih lan pahin i video thla deuh hi ka lo ah react ange ka tia a video dah ah thenkhat ami ah hianin ah ka nui ti zet deuh mai a awm a ah chu chu chumi tawi te chu react pahin ih a channel kan lo shout out pah dawn a ni ah a channel kan lut tawh a chuan ih tah hian eng nge eng videos nge a neih hi kan en lawk dawn a ni maw ah a upload thar hi vawk vulh hlawhtling zar te a tia zar te hi a nau a nia ah a nau vawk vulh na lampang a en ni awm tak a ni chuan Lalsavunga park kan fang kual tih te a ni a lockdown Hma hmuifang kawng tih te a ni a, naute motor khalh a zirtir lai te a ni bawk a, chuan ahh GoPro test te chuan a goal score na te leh a uzi tlats tih te a ni a, ahh chuan ka nuih ti za ber chu ahh nita chu hemi chil ve zuaih tih hi a ni a, aw lo en pah lawk ila ahh chil ve zuai a tia motor a khalh a chil ve zuai a tia motor a khalh a aw. Mi motor hnung ah 407 hnung kha la phei deuh ngat ngat a chuan hemi a kawngpuia a tlan kual lai vel ringawt te hi a ti lang ta ah second thianpa hi a chil dan a dangdai khawp mai maw ah chil dan dangdai tak a ni ah a nuam a tia tia chil dan hrang hrang te a inang lo ve a ih a then chu maw a sawi vek lo ila thil tih dan hrang hrang a inang lo an tih kha ani chu tian kawngpuia a motor khalh lai hi. Hian a chil a ni mai a ni maw? A chil ve a ni mai a ni. Kha vang khanin ahh ih tuna a chil dan pawh hi dem theih pawh a ni chuang lo a maw post lawk ang dem theih pawh a ni chuang lo a ahh a chil duh dan kha a ni ve mai a motor khalh pa tia video lak phei kha khami kha a chil duh dan kha a ni ve mai ta a ni ah khami kha kan lo hriat sak theuh ang a umm. Ani hi ah footballer Lajong-a kan khelhpui thin a ni a, Lajong-ah chuan a hnuah khanin ka chhuahsan ta, Lajong atang khan ni pawh ih umm eng nge Odisha ah te a khel a chuan Kerala ah te khan a khel ta, tunah Odisha a khel mek a ah Samuel Muanpuia hi ih. Season tharah pawh min lo en ang a, ih thiam em em a ni tih kha football lampangah pawh min lo hriat sak ula. A hei kan naute in min lo kalsan leh hman a thi leh a, keimah in ka rawn lang chhunzawm lawh lawng a, chuan ih a video hi kan en zo ve lo lawng aw Samuel-a video hi. Music bei ring khawp mai a Samuel-a Samuel-a next ah chuanin ti tura ka ti ang che kha in ti tawh dawn nia ah tips chhe te ka pek che kha private ah maw khatiang khan in ti chho ang a maw chuan ah dik chho mai ang ti ve leh chho ila ta tak ila ka induhsak a Samuel te nen hi chuanin umm hei a video pawh hi en ula motor kual tur lai chiah te a ti lang a. An dah khawm nasa rem rem khawp a, Aizawl khua a fan na a nih hi, Aizawl khua a fang chhuak tawp mai a ti an maw hma sawn dawn aw khami kha khami zawng kha ni ta se ah khami kha GoPro a neih thar a a tei kualna. Ni awm tak a ni GoPro a test pah duh a a tei kualna ni awm tak a ni a chuan chua sawi leh sawi hnu ih tips ka pek atang che khan Samuel ah i rawn apply zeuh ang a chuan dik chho zaih mai ang aw ah react dan vak ka thiam lo a ama channel hi ah reaction kha a hmingah ka put tir ve mai mai a awmzia takah chuanin ama channel hi ka rawn tih lan a ka rawn shout out sak duh vang hrim hrim a khatia rawn tih kha ka ni a. Ah reaction lampang kha chu ka thiam lo a ih mi lo ngai thiam ula khami reaction bik a kha chu ih ka thiam vang ni loin Samuel-a ka thianpa channel hi ka rawn tih lan sak duh a ah ka rawn shout out sak hrim hrim duh vanga khatia ah rawn react kha a hminga rawn react ve mai mai kha ka ni tih kha ah mi lo hriat sak dawn nia chuan a channel hi khawngaih takin ih Samuel Mumpuia tih hi in lo subscribe sak ve dawn nia hei tunah. Subscriber hi zali la nei tling lo deuh a, chuan nangmahni zarah thian fel tak tak te zarah subscriber pawh a nei chho teuh tur a ngai ang. Chuan channel milo thlir sak a, milo ngaihhlut sak thin tu zawng zawng te in zavai chungah ka lawm a, milo thlir sak leh zel tur pawhin kan sawm thar bawk cheu ni e.